Ava in hi sang mi le som mi le paruk Mars ni som ni pakwa sol ni tu ka ni a Isa Krista kanta na khovela ni khat chau choi moyo om na ni ani atum kau ni mi zo zon kan ti a ti chuan ke ni tlang nuam kor YP tele kor pum pui thei thei te kor lokal fesar te po kan zo thina kan CSM retire pune zau te ina tangin kawng zawh kha bul kan tran dawn ni ti chuanin tu ngai ming le Christopher zoman puya mo I chak tem kawng zawh kha chak to mo I aw na sa donem tu ngai nang I ming Mary mi zo ming Mary tu ngai kha I ming pum han la lom ami mo kawng zawh I chak tem heta hianin khai tu ngai nang I ming ma som sangi Hosana I ti chak tem ring deu dewa autur hei ti chuan kan ho tu te he lampang hian SAY leader kawng zawh kan than hem mi ring em voin hian I thau ma em thau ma mo nuam taka kawng zawh turin du sang na ka hlan so khai hei kawng zawh turin YP Timbral te Timbral in bel dan mi ti don man try don na tu ngai ming kha soi hei lo keng lok la chuan yan chuan mi engza vel nge kor ka det mi Timbral kor ka det engza vel nge ni don paru ke mo pasari vel ya hangin tum don imo la ja kha umlawa chan music kan hangin nge music sonarem arim ve kan ole chuan heta hian YP assistant YP SM englok ro le enge I kawng zawh tur te kan than hem dawn em kan than hem tura jong kan nga ya hei ke ni hi iso lo na theng pon mai thaya tiang kan an so nga biakina kan lut nga lang kan khom chun jom hal don ani YP hi zirtir tu tel lawin engza mem pareng ta vel nge ni sabor vel kan ni za kan chuang khat chuan anin ko khom kim deuh thap thap thin em in khom kim ta khi chu har amaro chu 80% bori chu kan khom tlang pui he mai chuan zirtir tu hi YP ka theng za vel nge om chau som paruk kan om alom he mai zo na thata ke min chal sak va le pole le hei kan assistant YP SM ani ti chuanin kawng an zawh phei dawn na kan lo lang ve lo kang Tumkau nen ka lo ding ve ni hei hi ka tu ta hoan ni chuan vai na ni hianin Hosana kan ti ve vak vak do na ro bena in ka brela te hei ka tu te ho te ka tu te pali in hei ka tu pa nia ka brela ka lok te ta hian hei hi ni boka he ta Mary hei hi ani boka hi ka tu te ho an ni chuan so lama nung lama alian ve deuh to kha tong trai na hun an mang do na ni chu engko an sei chuan lalpa na do ani inti anga inani chuan aron tir hal mayang ati ente ilal su thu hoirol chu lo omta ani chuan zirtir te chu an fakala I chuan an hena thu te kan ngei chuan an hati sabeng tu le ado chu an lon kaya asua chuan an puan ten pha ani chuan chuan san pha in the voicinga atam zok in kalkonga chuan an puante an pha sir ang hang tel me katina hian in me boya palamakal tele asui tu te chuan kavida phopatena nga tang khan le thunon kan sakzwa awrwal na kan nei don nia
Tunay hiyan aural na an nei daw na ni. Hosana lalpa hminga lokal chu fakin rawh se ram long khen tur kan pa Davida ram chu chawi mawiin rawh se chung bera khian Hosana Hosana lalpa hminga lokal chu fakin rawh se ram long khen tur kan pa Davida ram chu chawi mawiin rawh se chung bera khian Hosana Araw pui khot mai hay tim ral tenen Roda
nè cái vả lạc về khi lại khi đến việc step top nha chân hầm về to cái này hay hey mình phải lấy bằng nó xoạc trâu đơn thật đang nhang không rõ thế cho nên ăn ring ai tất nhiên có hạ lực tục nấu bằng không rõ tur quân nấu bằng bùi linh ăn tầm vóc chín là va nấu bằng isuan nấu bằng té mà người thìn lung mà người nó khát tiếng đều khan nấu bằng hết cho anh bát thiên anh phật mấy à anh phăng này anh nôn hết mà đây cái chén nấu hương tây pun bye bye rồi bây tên hạt tên lê tí lo in pui lok rồi lê nào khắp bây tên Mary uzi rồi lê Kasan chute ike na nam chu. Kan lang mo. Lang eh. Ito hiyan na in control lek ege mo ni hedew hawan ni kasay law mayang til edikan na yam ho hay hi mam do po khuang vuak rin na tumkhop mai tiro voring don hay SOI secretary di boka hay monte he ta hen tim rol ho khan ma lo khoi sengin khai an van do am som tak em moi moi I haim ha mo bai van fel em bai te hey hi ini sikit ulang anh lang kim bek ka du sia chu wang chuanin khala kwala ni hi hei
la ran kal ze na Tumkau nen hei tuna hian tlang nom kor biak in tuala lalpa choi mo in a rual le don ani YP member hi mi zabor vel an ni a maro chu an ron kal kim han lo de nge ha lutuk tuna hian assistant YPSM hunan lom kiman hun mang meka hun hang tu hi kan sha dan tu chuan vanal ro ti mo VOS runner khami pa khani a assistant YPSM ani a hun mang meka ni rang ve khắp này hay là mà hian refreshment YP card tên anh lâu boy puya lâu bằng te kawng zawh chhawl hal te in tur ani a puitling in intel ve don em ve don tin ani chu a half ma hunin ban mai don ni ta hian refreshment an lo boy pui me ka stupid ka tiang lo tu Mary hết ta thấy tuy lâu ít rồi thấy tuy quý trường quân ang sinak ngat maya te la bai te tu yem o in zawh lam ho khop zawh lam ho dustbin ai payanga chuan khita YP ho la kal tur o I tholo mi lak time ramol lak time ramalin tham te sudon ya o he an zudoi noi maya ki kha an sema ne khai ka vain velok no he pi ka in velok ni he bây giờ phop dầu la xem bắt rồi Mary in con bán ra lên hỏi đón nhá
Ồ hay tu con cần rộ ra vá choán phủ ti te kan han in ra vá và cả shil do na ni me la Sunday chama in khom chon ha cả shil tu tan min ro ta ha cả shil do na o ka video lo in thin tu te zong sam chunga lom thu ka saya và in Palm Sunday Tumkau ni man nom vek ule zawa in lo dam vong ro le ti chuan in hei kan biak in le a che vel te hian nuam em maya YP hall kan savel me ka hi marwa ti go hati kan bolai min zong mutu ngani hey Christmas tree tur ti kan nei thania lu to tur le khalai thut thlenga thut wang lo tur a la va thil ro le hei biak in sunga kalu dona zawai in man nuam be ko